Thilmak tharlam lor khom bai dik dedi matia pakhatna Titanic Captain Klein atibuai Thursday ni ngaih April kumsang ni le som pahni Henley stroke on train Titanic chanchin shalo chu kan lowe mitam tak chuan khatizat mi thi si kha engating an thla thei soitur om mi lo le tin zona an siam fo maya ma se mu tur le soitur om lo hul hual chu ani lo top mai le nil le Louis Bonner te nu pa chuan Titanica an captain long pil ruala thiveta captain Edward John Smith lo pian chuana in chu kumsang ni le pani khan pawn sang thum la zanga lein anu pa chuan an khosavea he na hen captain Smith a kha long sipaya tran thlengin a khosa hein hi ne la te nu pa in an lei ma po hian olo tum sa te hian seineu neu hi an nei fo maya an chauka te chuan tuite hi alo thling khat le vek thina tin achang chuan anin chung chu fridge chung ang mai hian aron vot le thut thina ni nil te nu pa in an lo nu po hian thilmak tak tak an hrefo maya tun kum chawa phei chuan an hrena sa le zola thommak tak tak te an hriat ba ka mi hring thlavei kual te an mu thina hei wang hian in lo lai hi tuna hian hral turin an zor mek ani panhina China dinosaur sawang mul ang nei lian ber chi an mu chhuak Thursday ni ngaih April kumsang ni le som pahni Lenin province China dinosaur te hi he khovela hian anom tak tak ring pol le ring lo pol hi anom nok maya ma se arong te le an ru ro te hi khoya emo hian an mu chuak ve reng ti hi kan hriat ve meya tha tunai lok mai po khan China Rama Lenin province a chuan dinosaur mul nei chi an mu chho to zong aya le somli vel don a lian ye tirana santi mai ruang chu an mu chuak thlat mai le hian dinosaur ruang mu chu hian savamul ang anaya ma se han thlok thei chi chu nin an hrelo thungani pathumna Area 51 exhibition nei ani Thursday ni somni pani March kumsang ni le som pani Nevada USA UFO chungchang soya soirik tel ngei chu khovel mun thlo po harbor som te zinga telpha Nevada a US Army ho secret base pakhat Area 51 anti hiane he mun ni thlo po mai thei ani lawa sarkar lam ho tu te point andu duin an thlo thei reng lo tlat mitam tak chuan he hmuna hian US sarkar chuan UFO lampang le ral thuam ruk te ada khom ni an ngaya tin Roswell hmuna UFO che suania soyami aliens rong te po kha he hmuna hian an da khom ni an sayane he hmun hi an area chin chunga lupal chuan warning omlo thuzo fi masak omlo ka hlumani top maya hetiang khopa an ven uluk hi ani March ni somni paruk khan Smithsonian Affiliated National Atomic Testing Museum Las Vegas ami chuan he hmuna thil om tam takhi CI te nen in thurwalin exhibition annaya UFO le akai hnoi thil tam tak pho chuania ma se en thei tur chin hi thlan an ni le thoba ka mitam tak chuan pho chua lo thil tam tak an la nei thoin an ngai thungani he hmuna thil om hi engtika ma akim changin khovel hian kan hredon lo ani mhel palina satran thla tuin phu chuak thla an la Saturday ni somthum bakhat March kumsang ni le som pani US Space Center scientist lampang ve thungo khovel mithiam te chuan planet hrang tele RC hrang tele planet hrang an thla hawa te hian na om theiam ti te tui om em ti te le borok om em ti te an zong kol ve renga ma se tun thleng hian nunna nei om theina hi an la mu chuak chi lo chu ania heti lai hian Cassini spacecraft an ti chuan Saturn moon ho zingami an silada san ti chu kilometer som sari pali vela hla atanga atlo huwa lain he thla atang tui hu geser an tiang chi ronin phu chuak chu atla lo la fu tat mai he tui ronin phu chuak ang chi hi he kan leya po hian om fo maya leichung rila tui om chu leichunga pressure na lutuk chuan aron vor chuak thina nia heta an silada za geser thla Cassini spacecraft in alo lak po hi he thla moon chungrila tui om a chungril pressure in aron nek chu ani an ring ani ensilada si apon lang chu vot khong thlat mai ania nun na om theina chi ni chuan an hrelem lo ani amai ro chu chungrila chuan tui chu om nge ni chuan an hriat pha ani pangana Naute Thisen nei lo piang chu
Tuesday ni thum April sangni le som pani US Medical Science lamve thungo mishing te hian nun nan kan mo ber pakhat chu mizo in thisen kan ti hiania thisen nei lo chuan re adam theilo ma se kaini chuan asena wang hian thisen hi kan ti top maya thisena hin red blood cell hemoglobin te white blood cell te om hrang vek ti hi hriat ve me a tha mani maya nau piang Olivia chu hetiang red blood cell hemoglobin nei mi lo hian apiang tlat maya aron piang chhuak chu avar veka doctor te point makan ti kher mai dar kar ni bak dam lo Tura an ngaih ani ma se miram zong miram ani nge thine emergency in thisena hemoglobin chau lai chu la chhuakin naute chu an peta ngala relo tia taksa var vek chu ron sen thalein alodam chhok vele ta ni hetianga anu pum chunga tanga hemoglobin nei mi lawa thisi lawa aron piang chhuak thai hi medical science lam mak ti a thlingani